abnormal love bungana chuta parova kapa dik tak lam chu kan mela ani po nukul ti hriat tak limmel pusi hian lelam hoin aloin hermeka mama avalom omve ronti tulam kan hoi chuan ama chu ka hriat mi ani hau lo mai pa mai fai veng vong ngau de uwang za om mel tak hi ani chuta kapa chu local nain boya Wendy pa ni hi ronti ta Wendy ming an soi chi chuan mi khei de uzar mai ka me sei sa chang lova call ala du bok lo kha nia ama chu accident ka to chana ka pu lo thei lo ni heti hian har pha in that pha ta hlo zok mai la ka thin alarimin karil ru alana reng Wendy chu alamu tui khop mai tia tongri ka hriat chuan ka phu deuh zok mai chu tongri ka hriat na lam chu ka hoi phei nga la nu pakhat hian khumamu dam lo ni nge tur hi asam dim te in alo hui saka ka han en chian nak chuan khumamu chu Wendy lo ni reng mai ka mak ti chu ka thu kang o ka angai nei ka hrelo tak zitani chuta insum man lovin ngat nge Wendy so ring fashion hian ka han tia tho chu ngal mai ka tum boka muro boya la thori su tin ka pa chuan miron namut le mai atum chu ka pa ka thalom na te vak ka nei hlenem tinge Wendy hi enge omzia ti pa chuan ka tho chuak luita ka lu chu hai chel chol hle mai chuta khumbula thu Wendy boi pui tu no chuan mama niminain leng chua karon hotang khan apumana char chara azana zani na thona dam doin kan pan pui ngala lom nangla ilo heti vele zela apoi ngot mai ani chu tuna chuan a ziom to alo ti tamaya anin andana tang chuan anu aniang ti chu karing mai Wendy chu ka han ena amel dang le mai tele amel pui soilo nun ne mel em mai chu kalaina tatak zet mai keite reng po hi tinge ni ka phone a chang theilo ani ta chuan har satna ani aniang ti ring thiam be mai tur kan ya sin le ma se khati lai ka chuan ka thlo ka boi miau sialom chutia thilom dan dik tak ka han hriata ka chuan ma nin thiam lo nangot thian ka khata amai ro chu ti thei eng ma ka ni to chuang si lo ke chu chau chia ka ni lova kalu ka so set bak chu na eng ma ka nei lo kha trak ka sut don khan kalu tlan koi man deu aniang akia ka vain tau deu hlak chu ani ome ma se ka per phele chu apia lunga ka vain so a helmet po akhi vek a phello chawani thi na zonga tlan chuak ni ve si khan ka thi teu zia chu ka mu chiangin ka thi talo chu van nei ka in tile em loi sia khatia ni kho hrelowa kom chhun zom ta po kha ka in so na lu tuk wang po ni lovin ka rui lu tuk chat kha chhun zom vel mai lo ni ka chung deu mel chu ka han ena an lim le ani ti hriat thein an mel chu anung sa mai hlom doctor in cabin chung aron fanta ka wangin kanu le Wendy nu ti lo chuan min chu san hloma doctor in mian en chuan thatlo na san pa ka nei lo thu soin ka chua wat thei tur thu min hrila Wendy an en le nu chuan min chu san ta kanu po chu engemo ei tur neu min le sak tumin a chuak ve boka chuti lai tak chuan Wendy nu chuan mama lo thun hai te rem chang kalu la te ang hril tur che ka ne nia aron ti a nuam lo ka ti ang reng khop mai a chan chu ke accident chan kha engdang wang ni lovin zu karu tuk wang ani sia minzil do na ni nge hi ti ril ru ka puwa tin a thing rim kalanam rum bok sia va nai chu anuam chi lo ni ma se ba nai lo thei si hek lo le tol phei pa chuan enge ni ta kapi kavatia Wendy nu chuan pe hel map lo hian mate hian in kar chanchin hi
ze po nei lovin min hril thina sin kan fanumal pian pui po nei lo ani wang hian kan buat em a ani pon nu le thian tha ang tak takin min ena in kar po hi kan lo she ve ka sin atia engtin tak wendi chuan lo soyang mo tiangai tu in kalu butlau tlawa chuta nangma wang hian pasal tura kan lo du sak amaron betu po kan lo narasin anti chuan mak kalo ti hle a engma wendi na soi ngai si lova karil ru she thiam ni om takin ni iril runat alawanga ashil lo che aniang inin lama ayan kol lai che khan in chanchin engma po kan lo shelo adam lo en kol amanga iwang ani don hi kan tia kan chuang ve em ringota ma se khamikara aron ho khan I chanchin engkim kan hreta a hriat na hlo ini thute apangai thu chechenin min hrilta a atir chuan kan lung oi lo khop mai ma se tiang lama chuan aril rulu lul zia kan hre chianga aril ruwa thak don chuang lo ti kan hre chiang si a ka thei to pin ken kolanga pathian ne na ka dil reng boka a tha chuak le emang ati lai phei chuan atum ru le beidon du lo zia hria in kan chuang em to zoka chu wau chuan kan dang lui du lova tu nun hi in lo thleng ta ani ni zan dam do in kan lu tir po khan I ming rengot thialama sin ati ngal bora nu frang takani ti hriat mai wendi mu hilbam mai chu khan ena ka khongai na mit tui chu ka dang zo lo lek ani min khongaya min mangai zia te kha chu ka hre to tho ka chuan ka in hria ma se chu tiang em khopani ti chu ka lo da hre lo reng ka tan hian alo va hlu tak em chuta sei chun zomin dik tak chuan ngai huata lo la then tir che hi kan tumna sa lom I chanchin dik tak kan hriat phei ka chuan mi pa ngai lo ta na kan fanu pek chu kan ui hlu asin ma se ma hian tum lo nge ni a thei lo ani berang chu an ti chun zoma chanchin dik tak ati lai tak chuan ka benga ver zar mai wendi hian kom dan dik tak hi alo hrer reng monia chuti chung chuan min kal san chu sei lo min mangai em chu ni si mo mama matei trong vai hian I minga lam zin tak ma wangin beka phone da chu kan an ena I call alo tam ngang mai biaklet chekan tuma aring ral thak zel box si a ti ngai na kan hrelo chuan I u naw nu nia soi siam te sis tia ada chu tim tak chungin kan han dial ta a inaw nge chu alo ni chuta chuan accident to thu le I che chual na mun an pan mek thu mi ron hril tamaya damdoi in ron thlen chuan serious tak ini lo boka mate te tho na mun alo ni kher box si nen helai cabin hi kan lo dil sak ve tok che an lo phal lau ani hi le vamu ha chole toro ati ta a ma se mutle chu ka tumbik lo kama mo la ya min phatsan ngai lo tu kata na min pezo em chuan tu na hian min ma mo ngoi ning ka hria tol hlat san chu ka du bik lo chuta ka chung tele wendi chung te po chu anon lut vele ta hloma chuti lai chuan wendi chu aron che triala mit meng da varia hian aron menga miron mu ru chi chuan mom I thamo te chu min daron ti ma sata dewa ka che chual chung chang hi alo hre vek ani don hi wendi ka tha ava pui tak em heti ngai lo nat mai le ka han ti ringota midang an ve bok nen seitur ka hai cham deuh tlat ka tha to lom mam kamutui to lutuk in so na em min latita min lo ngai tu om hle mai chuti lai chuan kongkar on in hongin alana chu a uniform fam kim nen alo lut lol maya ani po mi thar diai midang dai anita khenga in du boka mak pahul dang ka nei to fiam thuin kalo ti a siam te zak chu lo sentran trana alana chuan khai ina po kalo kal zia mi ngai sak ve ngai le ne naras bak ngai sak poi nei lo ni kha ati lai chuan wendi po alo ke ve saka alana po chu kapa ngai to ti an lo hril ve to niang chu alim mel ve hle mai alana hi ka thian pa
ka kom nge ber engkim ka thlen na thina ni a ka hna poimo awang hian duangin kanin kom thei tameu lo zoka anila police lama CID ani awangin a buai thei si a kanin bezeu zeu ti lova chuan in mu khat phar mai kadam lo chunga miron to ti lova kha chuan siam ten an hian anin zuingun ve viu boka ka thian pa ani chungin mak pakhenga tin ka ko ber thin an thil chuina lama misul kut ator dewa wangin alua hian sera oma chuwang chuan khenga tin ka ko pha ta ani nalu tuk kan ilem lo wangin atuk lama chuan ka chuak zui thei tamaya wendi ero ni ni vel chu aw malanga e mele chutia kan har chuak ta ero chuan keima natna thin rim na le phubalak chakna asiam na satangang maile ka chung ta chuan karil ru ti nat bel cha an lo wangin engma min lo shil du lo lo ni ti ka thiam ta ama khan mi pa ngai angin min ngai se ka tia wangin thom deuh te khan ka lo om ve vel kha ania aril rupa ngai zok chu ka lo bum lo chiang te mo damdoi ina ko masak zok truma ka har chu anu atang te khan mesti lam ngai venaril ru ka pulo tian hriat te khan ka pa ngai lo ti an hredai to alo nia pa ngai ni la chuan trong thei lo po ni la ka ngai ven chung nge yang ti an hre thiam vek alo ni khati taka wendin min ngai saka wang khan ani po engkim an lo hril ve vek thawani ti ka hrele nu no a ka bum emo ka ti khan ma ni ka lo in bum leka an nin do theile mangai takin min an ko zok alo ni reng si a an ni re rupa ngai ta chuan engkim mai chu ka har chuak le the ni chuan ka hre chuak le vek don tho ti an lo mu thiam vek sa alo ni an rin ang nge chuan engkim mai chu nimin loka thil thleng ang main ka hre chuak le ta uai mai renga khatianga mi pa ngai lo ka lo ni tak chan chu hetiang hi ani mesti nen kanin ton atang khan kan hlim dunin midang o tham le thik tham kan lo ni renga ani lunglei lam mi ni in sarkara na chete ane awangin aizola mi in lo in aom ve a zantin deuh tho hian ka leng thin chuti lai chuan ani ang nula mel tha chuan hel tu anga ve hle mai mi fa te a in ka melin puak ti bik ma su se adu zong chi kan ni ve te reng aniang chu million tak tak fa ten hel na sate ma se ke min thang ve miau mai kha ania khatiang zinga khan min ngai thelo fal pakhat an rua an ti hi aleng ve thin boka an thian ho chuan trong aphok phosho thein an chapovin chaltlai taka trong an ching hle mai ke aya an no pan hret awang chuan ka do sham thin kha ania alana phei chuan angai theilovin ater deuh at thin renga kalo khap dai ram zok thin ma se zan khat chu alana kan ina nut se in siam te ne lo in kom turin ka kalsana ma ni in ka valeng ta a ka wathlen chuan mesti in lu ana kota chuan an kar man to mel zet chu alo in hung le to ka kalma te reng nen karil ru te chuan hepa hian ti tak zetin angai zong ve ani hi enge mole mesti chan lo lau ve katia kavalu ve chuan thadeu hian mesti chuan min lo dong songa in leng te ro an ngoi thap thung min ngai the vak lo mel le ngal ve ek ui hlom chuana mesti bula thu kala hriat ngai lo pakhat chuan mesti chu an ti ta tu riau hiang ka hria ka ngai theilo kher mai mesti chuan min mel hriat tir ngalin a second kazin ai zola om nget an lo ni a an ru thian pa alo ni ome miron mel dan kher la chuangai om tok ani mai chuta chu pa chuan an ru ta nei nun zia te an hau sak zia ringot chu mesti fa mol mola ma se mesti chuan ngai thla om pon alang lo an ni thian ho la chuan an bike an car chungchang ringot an soya an hau sak mel hlom khop mai ma sem pa te tho chua tang an lei bak vani nek su an ru phei chu a poisa a lai tel lo po chuan a thom no hak lai ringot po chu rok tham mani cheng sing fe mananiang chu class thar takani ma se ke aina che fe ke kormong chet po haila ka tha fe zokang
ka be sei lo deuin karin ai mai in hon tum ve ta tlat mai ti zia lutuk ho tuma anan din chu lai te chuan karil ru chuan mang tha thoi alo timol mola ti chuan kongka an chuak felta huai take siei maya mesti chuan kalung oi vak lo ti a hria niang miron thut nain ka oma chuan be chiala khang mi taka chu enga ma angai lo thu min hril pa in min mangai zia min hril siama mesti hetiang rengot chuan a dik ton hau lo mai palai ron tir to mai ka du ka han tia mesti chuan mam iman mo ka na ka kai sang trepa ingak lo thei mai lom ni alo tia ke chuan ni ka man mo anin omalom hetiang ringot ka rom chu ka pe to lo ka lo tia mesti chuan ani chuan keima bi ka chuan rem chan lo na dang po ka ni hran lo palai chuan tir chin da che naktuk maya ka pate alo zin don alom alo ti hlau maya ka van lom tak mesti nan chuan kanin kwa kanin fop vonga rin ain dar alo kal chaka dar som pakhat alo nai kuar to mai veng dang mi kani boxi a hotumin kading ta a mam palai churon tir nge ro lunglei lama engine chho chu ngai nge yang ka mangai che ti pa chuan ka bianga miron fop le sewa ka chuak ta a ka lo thlir liamang che ti in kong ka bula chuan dingin miron thlir dawa ka bike omna bul ka thleng trek tia chuan tong ri deuh bul ka hria kan en chiang chu ka pi mai kong sira chuan an ru te thian ho chuan zu an lo le in khom lai laya an rui mel lom em le ngal mulo anga lana kalmai ka tum lai chuan an zinga pakhat chuan milo muin so le zonga chu ti pa in miron pan phei ta cher mai le chu pa miron pan tu chu arui chle mai chuta kabula ron thlengin ka oma chuan ron tham ngal ngota mela mesti hilo ngai zong boi du to so an chun pui tu rani hi aron ti chu ka saphat mai na khira mai chuwa ke ai no pang le ngalin ka oma ka tha me te ron ti khang lan chu le akut phi thlak thuai pa in adula kan to ngek mai chu hlom tol maya he zonga ti pain pakhat chu ron tlan phei chuanga in ring lok sa pen pon kani poka kabula ron thlen rual chuan thei pato panai na khabe tak chuan kan nek chor maya athal chiang te ar si chu mu ve chuang chu midang ron thlen ve ma chuan mesti chu ron thlengin miron thelta akazin chu hau bora ni ka thiam lo ni lo ti a hria in alo mu ve tatalom min lo thel lo sela alana bula hanin soi theinan reng po mi pali han thal thak chu ka cha ka sin le a hrimin an ni ang zurui satlia po ni lo zurui chhelut tuk le ngal som ko le pathum huar khom te chu ka hlau lo ve chiang mai be maya ka tlan chu don lai te chuan min lo la thlir thapa an ru le mesti ka zin a ming po ka hrelo dai lo va po ni va miang an la por khop mai ka va hoi le chuan mi pahni chuan lo la thunga la pakhatina pum ala doma pakhatina khabe atoi hau bok thin rim thapui chu a khoi kani boka ana ve via wang tinge milo ti pui ngot te reng ni an cho lutuk ka tlan wanga in ka thlen chuan a lo mu thap to a room a lut lang ngalin ka phone ka phora mesti message alo oma apoi ka ti hle mai keima wang vek ani kha ka reply ngala nilove nangma wang ani na omlo hetiang thil ta chu thleng ve thin reng ania hei wang tak khian alom palai ron tir ka du na chan ka ti a ni iron tir fat ton nia ka mai che mama ke puin ka mai che mesti mang thale
ti chuan har satna em om lovin in nei chu kan pe tamaya khamini mesti ne na kanin nei nia kan hlim tun zia te kha o kami thla alo lang nona kalunga leng kher mai in nei tu ka la khan kan hlim lut tuk hi ka chung de zong zong kha han chi bai vek mai kha kan chak khopa kapa aman pek bel le mai te u han ti mai te kha ka du ruma ani thei cheng ka hrebok si lo kom thlang pa na thok mi ni sa em ukhar main khoi mo kan mo thar chu kan chi bai te ang tia jing ma dewa lo leng te kha ka lo mu ke vu maya ka mu ngau su mai ka ria kom thlang pa eng ma la hi se ve der mai si lova han ti mai ka du ruma khati khop khan ka hlimin mesti po a hlima kanin mangaya ma se adai rei talo mai poni zan ni ba karal man lo mesti pi tar to tak mai kanin nei ni po local ve thelo tloin foklana zana kan kala kan hole lam chu lom van duena kan to tak ni wal beng road lam ma nai zo kang baka afri tha ti in chulam ko a chuan kan tlana thui po kan la tlan lo kan hnungaron tlan te chuan min zui ve zela hriat na kan ei tlat mai ka tlan zoi le an tlan muang ve zela ka tlan chak le an tlan chak ngai a thadu lo khop mai chuta kan hnunga kar chu rondok chuak zokin miron tlan pelta kan hnunga chuan bike pakhat chu la oma ka tlan le chi chu kong kual lai taka kar chu alo in hungu ta mi pahni mai tuam an lo dinga dingro min ti tuara mesti hlaulu tuk chuan ding su min ti ruala speed ka han la ka tlan le chi chu thing fak hi ka lua ari chora mesti kha en tin nge om zui ka hretalo ka har chule chuan damdoi ina che theilovin ka lo om ta kha ania tun nuwa ka hriat le danin bike tlan chak lu tuk to boxi min lo vuak thluk tak boxi a khan mesti chu kong thanga leng thalopin kong thang sang vak chu ni lo ma se lung chang tak maya azukin so a aborel zui ta ani ka ngai tua chua hian karil ru ana vonga chu mi te ngei chu chui chua an chan tok pek ve chu ka bat niin ka hria phuba ringot chu ka ngai tua to ani chuti lai chuan Wendy po damdoi na tanga lo chuak to in a hna po a chhun chom le thei to boka